Ngai thatu te chi bai le vek ule tun tuma hian tlingi le ngama kalu chiar do na ngai thatu te ka channel mino subscribe sak theu turin imidu sakna karon dil ngal chewani man la hian no pani hi lo thavin anin loma fa sen te ani ve a pakhat fa chu mi pa ania aming chu ngamboma ania pakhat zok fa chu meichia ania zol tlingi ania changche in lom ti taka an fena pianga an fa de chu an pu a an fe pui thina hlo thova an bun hlan chuan thama an da mai thina an fa te chu vakson thei an lani lo awangin hlo thova thlam an chhuah san don chuan in hlat devin pakhat thlam char lama pakhat kongka lama an mut thina ngamanu chu abung nun hung thina afapa chu thlam kongka bula amut thina ma se thama chofak tura an ban chang le ho tura thlam an han lu piang hian nau te pani chu an lo mudun rial thina ngamanu chuan mak ati hle maya tlinginu chuan ngamanu kan fa te hi ahrangin imutir thin in isoi khan ka hrechiya ilo mudun tir thin animo atia ngamanu chuan engdanga chang lo chuan a ngoite tlinginu nang han bung nung ve te reng isa thiam ve mayang ati maya atu ka chuan an han bung le dona tlinginu chu abung nung ve ta nge ya abun don chuan ngamanu tham kong kabula abun don chuan ngamachu tham kong kabula amuta afanu chu tham kom chalama bangbula amut boka akal santa a chofak alo hun chuan thama an han luta an fa te pani chu an ti dam pa ngai bokin an lo mudun le tarial maya mak anti ema angai na reng an thretalova an lo thang liana no pang duom tak an nia anin kom ngei em thina nakina chuan an lo tle rola ni khuwa an han thria a ai ngai na dun hle maya tudang hi an ngai lol lo ani an pui tling deuh nu chuan ngamate chuan palai an tir hiala ma se an rin lo takin tlinginu chuan afanu chu ngamanei tir a phal ta hau lo maya palai te chu anar ta tat maya palai te po chu an beidong ta hiala ma se indu na chu azol deuh dewa anin thalhel til mai sia nakina chuan an lo in ngaya ina po ngam lovin ram hnuai lama tlan dun an tum ta hiala atuk jing khovar chian ma chuan khonte vi ka chuak turin thuan thunga akal masa zokin an ko chua son tungbula inghak turin anin tiam ta a atu khonte vi ka chuan an chuak ta nge ya tlingi chu a thleng masa zoka mi hmulo turin son tung phena chuan ngama chu alo nga ka ngama chu lo thleng ve le a tlingi chu ala thleng lo nia angaya son tung le lam tlingi om lo na lam liama chuan alo ngak ve thunga mi hriat an hla awangin ani nawgam bok si lo rei fe chu ani nga ka nakina chuan tlingi chu beidong ta a min ka santa ni ang ti in amau tiang ken chu athut na bul son tlunga chuan aso phuna an tum lampan chuan a chuak ta a chutiang bok chuan ngama po chuan angaya amau tiang ken chu athut na bula chuan aso phun ve a ankal tumna lama bok chuan a chuak ve le ta a tum thumun na chu atopa chuan anin mule ta nge a an mau tiang so phun ve kha anung ta a
tun thleng hiam khochak lama khiam mau chang det ling tlingi le ngama tiang an ti chu a an ti nia chutia an tambo dun an chutia an tambo dun ta chu a khono tin an zonga an mu thei si lo an thi to emo kol valen chama an tambo ta emo ani an ringa nunga mule po anin be sei to lo ani tling le ngama te chu ram hnoi puk pakhata an chenga an tambo na chin a reit of wangin an sil fen te po a chezo to a na thial te hi an silin an feng maya ngama chuam zol tling le ngam boma riang vai lo o arama thian na silpuana choye ti in an sil fen nei thun chu lungoi takin la in an choi ani ni khu aloria an tlan bo na lama chuan fa an nei ta hiala khamkar pu ka cheng an ni a an fa chu alo wak thei ta a kham tlanga chuan awak liam lek lek thina an nau te chu an chuan a hlim lu tuk emo man a hlau lu tuk emo lama awak liam ang ti an hlawa a ko kir nan hai te hi an khong ri keu thina ni khat chu an fa ko nana hai te an khong ri keu chu ram chok te nan lo hria an vakal nak chuan pu ka chuan ngamate chung ko chu an va muta hlul maya tlingin du le pa te chuan thate te lo ho se lim takin in nei ro se an tia ti chuan an hota a nima sela lim taka rei an nom dun ma in tlingi chu adam lova athita maya ngama chuan sunna sa ema alung lenu tuk chu omngaina selavin avan maya tlingi thana chuan zamzo aphuna apar moi ta maya tuk tin hian a than chu a tlo thina amero chu apar chu alo tliak deuh sul fo maya ngama chuan mak ati hle a tu kherin nge ka zamzo tliak thin ni ka chang anga kaman teang atia a chang ta a khowar don lama hian safetum bungrang nu pa hi an local zana zamzo chun han thliak tan le ta a chu vele ngama chuan nangni hi ni mo ka zamzo thliak thin ni ka that don cheu ani atia aman ta a anni chuan khongai takin min thlaro ti in an nge na ngama chuan ka thla hlek lawang cheu ka that nge don cheu atia anni chuan keima ni thuwa ti pok an ni lo kan pi tlingi tir kan ni an ti ta a chu thuwa hriat chuan ngama chuan phok tak hian tlingi tir ini tak mo atia anni chuan ni a thana pangpar kher hi adwa min lak tir thin ani hi an tia ngama chuan ke hi a pasal ngama kania in kalna a kalokal veang atitat maya anni chuan kapu ikalve theilowang khamkar oi bak berek tak le lung ke kar chep zeta te kan lu tlanga ngai dona ikal theilowang antia ngama chuan in meya ka vuan tat anga akal thei mayang atitata ti chuan anin zui ta nge a atopa chuan mithi khuwa chu an zuk thleng ta hlul maya khodai an han thlen chuan tel hong hi an lo ek phel chat hloma ngama chuan ingatan nge in ti le ti na zota an ni chuan kan pi tlingi chuat tur ni hi an tia ngama chuan khoi nge keman kan ti enge atia a sik thler ta zung maya ti chuan tlingi nen chu an va thlenga an han in mu chu an hlimdun em maya ma se tlingi nula mel tha em sen su thin kha alo cher dang che em maya zana chon a han muduna tlingi chu ngama mong lam hoin amuta tat maya anom dan chu a inkal ta hle maya tu khat chu savom anji ma
khalama kha alo tlane shingama ma kha achuak don antia an au chula ngama chuan khoya mo atia a hoi vel ruaya mithiovin savoman ti chu pangang dum lian vak lo hi ania ngama chuan hrethiam ve lova nakina chuan hei hi mo ti le ra arwala arab pher ta vek maya anni chuan shringaman akape anti ta huai maya alu chu nangin anchera tlingi kongkal chunga chuan an tar ta a tum khatpo sanga an tlang voka ngama chu athok vele a lui an zuk thlan chuan mithi ho chuan na thel hi sanga an timaya an mana ngama chuan tui chunga na thel te chu han hui khoma mithi ho chuan shringaman aman theiber an tile ta luaya lotling anin ti ema khuwa lo thim tana hon an tumta a an ho tur chuan ngama chu an rona khub sukin nge kan kalang thopa zonin an tia ngama chuan angai na khelo hle maya mithi ho chuan shingama thu ni ro se an ti sia ngama chuan thopa zonin le an ti tharoka mithi ho chuan an ni le khai o le an tia thole khatam bo ta duak maya ngama chu ama chau chuan thim thama kong dap chapin awak tamaya akal pui te hovin inan han thlen chuan tlingi chuan khoya nge ngama alo tivara anni chuan khup sukin nge kan kalang thopa zonin kan tia thopa zonin le atia kan ka santa ni an tia tlingi chuan chu tiang te chu ative theinang zuklam le vat tu atia an zuklam le ta a mithi ho chu dumde an changa an thok de supa an nenga tang chuan ngama chu engtin tinemo akal ve theya atopa chuan in chu an thleng ve ta a in han thlen chuan tlingi chuan i thian tela chuan an lo hosan dai mai chia a chia lo hle mai nangma lam le turin karon kaltir le hlomani kha atia ngamala chuan an lamani ti po alo khrasi lova chutiang intu mamin lamlo atia tlingi chuan ngama enge motal elo mulo mo atia ngama chuan munang dumden lo thok sup ti mai lo chu atia tlingi chuan dumdei ti chu i thian te an ni chu atia ngama chuan alo ni tak chu mole kakal na lam tura dumden an thok de sup ko ti reng ani ati du lek chawa tlingi chuan ani le in lui kal chu in lo tlingem atia ngama chuan lo tling te su ei ka ip te kha han phor la i hremayang atia tlingi chuan a ip chu han phora in lo tling na khile he bak in sangha hon le in sangha hon la a rol tha em mai sia ati luama saha chu an han ro duna tlingi chuan a han roa a tlor sia ngaman a han ro ve chuan a zoi thina tlingi chuan nang chuan lo ro ve to te su saha ti hek e mai chan kan nei don hle ne atia ngama ro chu a phal ve talova tlingi chuan khai ngama in thalel te maila nang le ke hi kanam dun le thei to ngang lo ani hi hring khuwa han hong le ta rila lova thai thar chi chikim han la khom la mingron che don dia heta zong i hriat angin kan nei a chi a thau tik ni po kan mu ve lo hi atia ngama chu alo har hlola alunga leng hle maya tlingin athil cha kha hrenga lo lama thlai phur turin empai nen ain oilem ta a lova thlai thar tha chu phur takin alakhoma empai khat tlat chuan a phor hota a
ina thlen chuan kongka akan don lai takin ai ngai tua ama lo dong song tu tur tlingi om si lo khoya nge thlai chu a chiang ti angai tua aril ru a bing chu ka tui hun vela chuan a tluwa a thlai phur chu a bota nuai maya ta o triau hian tlingi hei thlai karon hone lo e ro o atia alung leng lutuk chu tap atapa mithi thlukin aum le ta a mithi khuwa a juk thleng le ta a tlingi han mu chuan alo thau mum ku maya a mel te chu thale ta su maya ngama chuan amak ati ema tlingi mania ka local khan i chiar chle sia intin nge lo thau le man ni atia tlingi chuan e khai thalo zia kani hlei nem i thlai mi ron chhe zo zai kha ka lo tlana ka ngei mani atia tlingi in chhuat chu thingphel hlir mai alo nia a khum te po chu thingphel pha thlap alo ni ta a ngama chuan aum lo chung rei lo te a thil lo dang lam dan chu ma ka ti hle maya tlingi i thingphel khum le chhuat te chu awa tha em ve atia tlingi chuan ele i local ma sak tu ma thing i e phel kha kan pha lom atia ngama chuan tlingi kongkalu chunga savom lu tar chu tlingi kongkalu chunga savom lu tar chu a hmuwa tlingi kongkalu chunga savom lu hi khoilama mi nge atia tlingi chuan i local ma sak tu ma i ka kha lom atile a chohan eidona sakharep chu a han phor le teuh maya ngama chuan e heu i sakharep zo zai chu khoilama mi nge ningai atile a tlingi chuan tun tum chu mana i mu thiam lo zong kha i mu thiam ve ta ni hi mana i lo kalma sak tu ma iman ho kha an ni hi ti na silfia mak atil he maya ma senga ma chu mi thi thluk mai ani wangin a har le ta a har nu chuan alung aleng em maya ma se mi thi khuwa chuan akal thei to si lova ti chuan kumtin thlai thar lai piang hian thlai ra te chu tingitan a chhe thina mi te chuan ngaman pathlang lama thlai da ada nok rui reng chu makan tia ati chat te chu an zot ta a ngama chuan mi thi khuwa a kaldan le a thil ton zong te mi thi thu ka a om le tuma thlai chi awanga tlingi lo thau ta dan zong chu a hril hloma mi thi nei zong chuan tlingi ma in ngama thlai chi angei chuan tlingi ma in ngama thlai chi angei chuan kan pa puin angeyang kan nu puin angeyang an tia an chung khat leina thi to te tan thlai an chi ve ta teuh maya chutarang chuan mi thi thlai chi hi an ching tan ta ani an tia lom ole ti jong kha ni a ngai tha tu ten khoi takin ka channel milo subscribe saka share le comment te milo pe thin turin ka ngen chuwa thon thu ka ron chiar zelanga thon thu thatak tak ngai thak tur ka ron chop chuak zel don ani ole tu tan chuan mang tha phot ule